zombie chu kan hre arin oma movie sa te po kan info to anga The Last of Us, Night of the Living Dead, The Walking Dead le Resident Evil a te po kan huchina natna maktak mai an kaya mishing ri rupa ngai an putolowa mishing pa ngai te chu e an tum mai chin an taksa tatna kai to ma se hun engemaw chen chu midangin natna an kai ti an chesang theilo chin chu wang chuan atu te mai po chu anin ring hlel thum chin ani tropical forest om chin fungus chikat ofio kor dai sep an ti chuan Fanghmir chikat carpenter and an ti chu nun phung pa ngai hlo tirin na sa takin a ngai sa a to pa Fanghmir chu athita mai thinani he fungus chi spores an ti chu mun sang sanga omin Fanghmirin lo kai chuan a taksa zung kain aron changliana Fanghmir taksa ei popin a chunga aluta zoizoya anung chang hlo tirin athunun tatat thinani Fanghmir na da chu alo zual zela chu Fanghmir fungus rap thak takin asal be to chuan a umna mun abu alo lwa lum ve to thin chu chwa sanin fungus thanna le in kha punna atana mun thazok sikle sa le no thazok nu huna akal angai ta thina chutia Fanghmir taksa luta zung akai kwalna satak veu nu chuan Fanghmir na ti ngai ni shilo chu amang ang theile a chak tak takina kala adinga ahoi kwal vak vaka chak tak pukin akal le thin Fanghmir chu tur lui tu a tlat awang chuan le tang in chi som vela sang khotlir nuam tok vela lonin a hasiam tak chuan thingna hnuai lama in se tangin a thi hun a ngak ta thinani chuti lai chuan fungus chuan Fanghmir khongai khak tak ti sa chu du tokin a than akina chi chhuwa turai in pe thlin a imya mya mayani Fanghmir thi nu ni engemaw zat nuwa chuan fungus yan Fanghmir lu chingin pa aron chau chwa tir ta rawa Fanghmir taksa chu a ei korong vekin chu fungus chuan a chi spores an ti chu tam tak siam chakin Fanghmir dang kai dar turin a the dar ta chur mai ani movies vela zombie kan hu chin ang bokin incubation period oma chumi hun chung chuan shikai Fanghmir chu pa ngai tak angin alanga akol shan lawa abu Fanghmir dang te pu in an shemai ngai lo chu thil mak takani a chan chu Fanghmir ang chi a hu hawa chin insect te hian social immunity an ti hi an nei tlang puya an zinga dam lo nom chuan adangin an kai chon lo nan an hnot chuak chin hetiang lampang zir chang tu scientist baker chuan heng Fanghmir ti hian he fungus ofio kor dissection mai theina tur mechanism an nei lo ni in kan ngai ti in a soi he mi chung chang hi researcher te chuan an zir changa he zir chan na hian South Carolina ram mun sang atangin Fanghmir an lakhoma Penn State Laboratory a Fanghmir bu pathum an siama butina hian Fanghmir na thok chi worker ants group thum an zelani group pathum zinga pakhat chu treatment pek lo risel tha ani a pahni na chu parasitic fungus umna growth medium a inject ani a pathum na ero chu growth medium chawa inject an ni Fanghmir te hi an lu an hnungzang le an munga te an chui zui zel theinan chun han manga chin chia an ni a Fanghmir bu chunga chuan GoPro camera infrared lens le macro lens vua chukam ani a chu chuan video in ala char ani darkar sang khat zani somni chung video footage sa chuan fungus a inject Fanghmir te chuan be an tok lo ti mu ani a shikai lo ti a po ei tur in ei tom chungchanga danglamna shan lo shikai te chuan an bukong kabula a chung lama le pon lama a risel pa ngai te ain hun an mang tam zoka hi a chan ni thei chu shikai te hian an taksa fanjai in thla pun theinan nilum an mamu awangani an thil mu chha poimo ber chu heng Fanghmir na kai te hian an bu chunga Fanghmir dangte khosak phung an ti boy mi lo ti hi ani a tin Fanghmir risel tha te chuan natna kai te chu an sha in an thlar sang thiam lo bokani he fungus na kai hi za thi na thlen the ani lain Fanghmir zong zombie chantir vek chu an tum ani shan lawa an ei turte in choi taka omreng theinan fanjai te hian Fanghmir population chu an control anga ya an bu cheng zinga Fanghmir tlem te a chau hun big nein he nat nei alang chuak thin shitlang ben von ang mai ani ti in the baker chuan a soi tin maktak le rin lo debin zombie playbook an chin cha dan chuan he fungus ofio kor dai se phian
thluaka zum a kailo ni in alanga fluorescence microscopy chi khat mangin Pennsylvania State University a zirchiang tu te chuan Fanghmir taksa peng sang sanga fungal bukhwar dan chu an enfia a thluaka fungal cell an mulawani chuta an thirsha chu computer algorithms nen an thun zoma Fanghmir taksa fanzai te chet kwal dan chu an chin chha zela chuta chuan Fanghmir ti shol dan chu a in thak kwal na sa hle ti an she theita a hei hian fungus chuan Fanghmir ri rungai tuani chu bioactive compound manga thununin an nervous system ati buai ti atilanga an ti shol ti ero chu direct in a control ani ti in the baker chuan a soi Thailand le United States a zirchiang tu te chuan ofio kor dai sep chi sang sang Fanghmir chi danga nat mi thlen thei te chu an control mechanism khaikin nan an zirchiang me kani zirchiang tu te chuan ofio kor dai sep chi zan ni chuang o oma chung te chuan insect chi sang so ma te nat na an kai thei ti an fin fia a chu ba ka mai mo ma te po an kai theya ma se an vai hian nung changpa ngai hlona ang chu an thlen vek lo species chi khat o sinensis chuan gosmon pangang te chu abeya an lu atang chuan ramsa chi khat unicorn ki ang mai in aron chor chhuak thin zombie fungus yan mishinga natna thlen theilawa health supplement chen khata le Chinese herbal medicine ate an tel china immunity ati chak theya cancer cell dawna konga emo tumor thang zel tur vengin ati bo theini in an soi tin kumtin mi vaibel chatak khat velin fungus in natna athlen sam vun emo tin natna te ringworm emo eclipse food emo angchi an ve china scientist te chuan fanzai chi sang sang noi khat singa ver an mu chuak to a mu chwa tur tam tak alo om ni in an soibok heng zinga zati vel chawin mishinga natna an thlen thei ani